December ni som kumsang ni som ni pakhat tlairamdar ni le minasum nga pariata chuan kumsumli pariat mi cruise magar chu athona school Mariana Unal Memorial High School a chuana ummeka Christmas chulte ani chaudona wangin an school tifain no pangte chu na atho puya tlailama an ha chulai chuan cruise cell phone chu aron diral rala an chenoma chengten aron kholani an charam nu soidan chuan aleng chuakin cruise te in chu akal pela mase nedang anglo devin an kote chu a nok deuh nuaya thil thleng omtlata shiatna ne awangin cruise chu aron khola lo ni cruise chuan chutia an charam nu thu soi a shiat vele chuan ngai thatlo na lian takane ngala anu pui sumdona thila thangmek po chu khol ho ngalin ina hian an fate pathum kumsom priat mi Christy Gwen rol thar Lewis tele tun nai maya an falak Jenny Silte an omani mase an chenom nuin hetia aron soi chung hian an fate chuan aron khol me lawa ngai thathlak lo tak chu ani don reng boka tlairam dar thum le mena som panga chuan cruise chuan an chena in chu a thleng pheya in chu alo re thuak maya an kongka puipona chuan blanketa thisen kai nuang le chemte a mungala ponlama tang chuan a fade chu an mingin an kaudia tiata mase tu ma rengin arun chang lawani ti chuan in hnunglama chuan kalin ludan chu ngai to a engtin tin mo chuan in chunga chuan lutin a fade chu an lore thiapa mang an na le hlau thona chuan a khat ngala a fade zong chuan in chunga chuan atlan kwala chut khom na pindan lama an phei chu anuna thil rapthlak tak in tran na chu atong ta ni a fanu twat le a mangai eme mai kumsom pariat mi a fa mu masak perne bok Gwen chu living room chwata chuan thesen tam tak nen in chia piano hian alo le teng maya a kele ataksa zong zonga te chuan chemte ya vina nu ma om che upokani a ngonga te po chuan chemte zaina alo omnual boka Gweni bulloka chuan a fapanei chun kumsom paruk leka upa boy tia a kau dwa chin Lewis po chu alo omve boka ani po hi thisenin alo bual zuya chemte nu ma ataksa chuan atam hlem boka an hliam en ringot point nam kho chhuana chi zia sang ani lo ti chu mi mol ber point an chenge yang a fate pani zenga chuan an falak thar Janice chu a mu velo wangin a kau vak vaka a kau fe nu chuan Janice chu aron lang hlola a mel chu adang lapa asam le ataksa de chu a hu nuang ani anin chung chu a nok nuaya thisen chu muntina chuan a omti thei turania Janice chuan khur chungin apa hnena chuan mi tu ti shat lovin min be ani tina soya cruise chuan police te a shatir ngala in chunga chuan an thil da thatna te an jawar de chu in hung hwain alo vek poka alandana chuan ruk na kal swala wanga tol thana thleng ani mel hleni mase nu chui tu de chuan thil chu alandan ringota changa thutluk na siam an tum lawa nu chui tu de chuan an chung ku member ladam te chu cruise tinu pa ba ka an falak Janice te zoran zota an thu soite adikem ti te anan chuile te ya chutia an thu soite an khai khom nuwa chuan cruise tinu pa chu chuiwak nga ya an ring lawa ase an falak Janice thu soiro chu an oi pum plum lawani Janice soidanin poikhoina thlenla hian ruma abiro ni in ain soya police te chuan an kongka puipon veranda chuan korban bul thesen kai nuangan muwa an rindan chuan poikhoi tu korkal sanani an jingani chu mai ba ka chuan an chena ina changa meter zavela hla chuan plastic bag ka kekor le underwear thesen kai nuang chu bullo paina an char boka nu chui tu de chuan tumreng wanga twal thana le an man ruwa te po chu thukruwa da bautumna ang hlen tia an kong ka puya chuan nu chui tu ten chemte phung chhia thesen kain mubuka chutkhom na pindana chuan glass ke enge maza thesen kai nuang an mubukani poikhoina chu arap thlak hle ani tok maya
tual thana mandra ninge yarin baseball bat le tu bau thesen kai an mu chhuak boka Gwen le Lewis te una chu an thesen nu ma chinga an enin an fanu upazo Gwen chu tha masak aninge ya shiatania Lewis a thesen chu ala tharlam deuh chu ka wangin a u hi tha ani masanga a nuwa anaw hi an that vele nia an nga ya ni Lewis a kut hi puarania a uiro chu puar ani lo thunga chu wang chuan Gwen chu an mu rualin be ngala ni nga chumilai chuan Lewis chu puar be ni an jinga tual thana mandra a thesen tam tak kai le mi thirwang heti khopa nesa le rapthlaka a hliama wang chuan mi pakhat thil ti ni thein an jing lawa mi pakhat aya tam thil ti ni chu an rin dan ani mase chung kopa ber cruise chuan tual thana mandra te chu ama ta vek an ni thu aron soya chu chuan nu chui tu te makti a hlo hle ni rukruman mole aru karala che chhuakin in nei du pa mandra umna shelok box silawa alo mangvek mai chu makve ta kani chauka chemte omang angte chu lo mang chu ni se thu shanania in chung chu poikhoi tu chuan a hriat chian mel hle ni nu chui tu de chuan poikhoi na thlen ni hian an washing machine te po chu manani ti an she theya ma se thomhno suk tharla mi mo suk lai engma an mulo thunga poikhoi tu hian man chwa ani lo nan washing machine a chuan a thomhno emo thesen kaina chu a sungei niin an jinga ni poikhoi na chu arap thak ema wangin chung kudang chunga chuan a thlen le pal an hlo wangin veng shwai tu tele police ta changkop chuan a thei tlom ngain miswa chu an arbo zon ve top maya vice mayor Joseta penala chuan poikhoi tu zon chwa theina kunga nu chui tu te information pe thei piang te hena chuan anram poisa peso noi ni chu lomana apek tur thu apuanga khodanga mayor ve thau pi plugana poin peso singa chu nu chui tu te pui thei tu apyang nera chuan pe ka tiam ve bokani Gwen le Lewis te rwang chu tha anni chinga ni no December ni som pathuma chuan autopsy ti ania Gwen chu mun som thum pahnia chemte zaina le vina nu ma mu ania a hliam te hi a thuk viau hloma aru te chu azu khoi thei lek hlomani hetia chemte ya be ani ma hian thil sakhata buakemo khon thlu ka ni ngei ti chiatania baseball petemo tubo an chartak te kha a man ruani ngein anjing bukani aban le akuta hliam tam tak chuan poikhoi tu hi a belet vena sa hleti a hriat thei bukani anaw Lewis chuan musum nga pakhata chemte beina nu ma hliam nei ve boka aru te thlengin ani phei hi chu an lang heu huawa an unaw hliam hi ana sain arap thlak le ni angunga chuan reina nu ma alo sen ve boka relhum tumin poikhoi tu hian a be nge yani anjing thiam bokani akut phora ni wangin Lewis hian poikhoi tu hi a belet ve theilo thunga ataksa le aru te chang chuan tu bawle baseball beta wa kani ti a hria theya nu chui tu te chuan ruk ta kal swala wanga tual thana rapthlak tak thlenga chuan an ngai ta ni mase maktak main in chung le pindana anthil da thatna le anju warde chu ain hong veka mase thil bo pakhat ma hriat tur omlawa Gwen cell phone ero chu an mulavani Gwen cell phone ti lo chu engma bawa omlawa alandan chuan roman fel veka anga cruise te chung kwa hi tol thatu hian a she chang hlebok ni na langani autopsy result an tlangzar ma hian mi buida chuan online platform a anrin dan le an ngai dan an lo sui cham chi boka mitam zok chuan an falak jenis chu ai nam noi ve ngei an jing hialani ani chau hliam engma nei lova adam bikte an chung kupung ruale manrua veka tual thana athlengte chu makan ti leya chutia mi puin jenis chu anjin hlelna sat em wang chuan police te po chuan thu zo fia thatle chu anrel tlutani jenis chuan thil thlendan asiat ang te chu asoita a poi khoida thlenni khan a unaw nu Gwen nan chuan pindana lekha anjerdun thu soin now Lewis ro chu chutkhom na pindana chuan a oma
thok le khata Lewis chu mangang tak hian aron au chel chu la man mo takin bedroom atang chuan an tlan chuak nga la chuta chuan miswal mai tuam bathum hi ina chuan an lu tu chu lo ni hin Gwen po chu arun pe ngal ni hin Janice chuan a soya ani chu a hlo ema wangin inchunga chuan atlan chho nga la bedroom a chuan in kal nanin khumhnoya chuan a bi ruwa police te khol chuan phone call ri an chiang ti a hlo wangin anu chu a teksa ma se anu chuan a chang mai lo niin a soya ni social media chuan a posa min puiro u kanina miswal aron lu ti hin ma se minute ni novela chuan a delete le ngal niin a soya miswal te chuan a thil post chu an mu pal chuan a chunga thil poi tak a thlengang ti a hlo wangin a delete le niin a soya ni ti chuan anu chu a khol leya ma se ani chuan a chang thei chelawa a hnuwa dai chuan anu chuaron khol le tin an thom chu miswal te chuan an chia ta hlo le se wangin anu khol chu alangam lawa phone chu ari chuak theilovin ada ta nin a soya a social media username te po chu a thlak ngala ti chuan miswal te thomare nuwa chuan in hnuaya chukin a hlau thong le thlabar lutuk chu in beng dai turin a in bual suinin a soya ni apalo holai vel chuan alo in bual zo ve che anin a soya a soidanin room a chuan a biruwa miswal te chuan an zong lem lo ni om takania thilmak takani he baka hian amit ngeya a thil mole autopsy result in ati chian ngei chu a in min lawa a soidanin lebisok chu miswal te chuan an be masa a an that masa ni a hriat ani amai ro chu autopsy result chuan gwen zok chu tha masak nge yani ti ati chiang viawa he mai baka hian poi khoina thenla ya anom na mun le thil thlen dan te chu ain murem che alawani miswal te chuan gwen nena an tlan thlalai kha an movek om sia ani inchunga chawle chu an han ngai ven sui chu arin oma ma se heng miswal te hian an kalsan mol top ti na nia ngai tuana chu article thui ta reu mai ni chu mai baka police te nena chuan poi khoina thlenlai hian a phone a switch off thoka a soyania ma se apa cruise chuan hemi hunlai vel hian ava khola a phone chu a in ring kui thak niin a soi ve thonga thil chu a in kal ta noi maya hetia apa thu soile a thu soite a in mil tak lawa chuan Janice chuan ka boilain alo kholani mai the atia Baber Cruise chuan a fapa baseball bet chu tual thana manrua atel chu makati thu soya a fapa Lewis chuan baseball bet chu a khum chhong chunga ada chin nina soya ama invenana ada ani thu soi bokani Lewis amudna khum chhonga chuan Janice an adop nuwa Janice chuan wutnan amang ve ngala Lewis baseball bet da chana khum chu Janice mutna ani ti nani chu mai baga chuan cruise chuan tubau tele manru dang te chu midangin an khoi mai lo nan an washing machine dana bola chuan a thu ruk deuh vek thu a soi boka ruk ru ten awmna an hrechat mai chu makati zia a soi bokani a manru dana hi amale a fano gwen baka Janice te chawin an chiat pui ngeya alandan chuan poi khoi tu hian cross te chung kwa hi a hre chiang ne so viawani hei mai baka hian poi khoina thenia khan deliver driver pakhatin tu engemaw tak soitur alo nei ve hlawa an chen omin pukrusa ava phone ma minisom pariat vel malama ania delivery driver chuan cruise te chenai na chuan thil deliver turin akal tho soya kongka chu tu man an lo hun mai lo wangin a kau vak vaka ti chuan kongka phena chuan me chhiani ngei tur ruangam hi alang de de ya ma se ka mu rwalin akal suna ka mu chiang telawani tin a thoshia te chu a zoi ve boka makle zwal deuh chu kongka hi a chung lama kalania kongkhar ti chhiate mo lu ro na tur engma nu ma aum hau lo bokani hei wang hian miswal hian magrat chung kwa hi a hre chiangin anina po hian phal taka lu tir niin anin jin lo lain beyan top ta ni anjinga anin chu a chung lama chabia kal ani boka nu chui tu de chuan ala chun Janice le pa ber Cruz Magrat le an nu ber novela de chu rin hel ni sa anda ta a
amai ro chu official taka puanzar chu ani lem lova nu chui tu de chuan an hun man dan zir chen le zwal chu an tum thunga Janice chu ringhel viau ma se kumtlinglo kumsom pasari chau ani wangin an ringhel ngam che abok silova kumtlinglo ngat phei chu Philippines a hian fin fiana mumal le filfai tak om lo chuan danin ahum viau china ni ome December ni sompanga kumsang hi somni pakhat alawin her chuaka Janice fingerprint chu twal thanak man ro te chuan mo ani tanual maya ma se hei hi tlerol kumtlinglo twal tha thu boya tantir nan chuan fin fiana tling tok alen ton lo thlata hei mai baga hian magrat chung ku zinga mi ania ni danga alo khoi vel na chuan a fingerprint chu alo kai ve thei thlat bok se ni kumtlinglo ani wang chuan social welfare department lam chuan Janice lawyer chu an roi saka heti mek la hian no ber novela chuan Janice pendana chuan thil poimo tak mai alo hai chuak pal hlo maya Janice pendana chuan contact tracing form QR code mang chi mowa QR code chu Janice mingin ani lova mi pa pakhat Esmeraldo Canedo Jr. ti mingpu ni Aldo tia kauchina ni nge ya Aldo hi kumsom pasari rol tharania Janice nen hian nu cham inan omlai chinga inmel shiatania tuna hian anveng Christian biakin pakhata member poimo takani chutia an shiat puipo ni lo le an shiat ngai lo mi pa alo lan ta ka chuan nu chui tu te shilin an ni poin chui chian an lo chak zek zeka engi motala chuan in kung kaina a an jing thlatani Aldo an poi khoina thlenni khan enge ti de chu shiatan tuma mi in khamini khan Aldo chuan Janice chu magwarte in thlenma dewa a joplai an lo muhlawa chu mai baga chuan an venga nu pakhat chuan twal thana thlenni ve khan tlangwal pakhatin magwarte chung ku chena in omna a zo tho a soi ve boka Aldo thalak an entir chuan magwar chung ku chena in zo tu tlangwal ngei kha ani tho a soi ani ti chuan December ni somparuk kumsang he somni pakhada chuan Janice chuan a lawyer hena a unaute Gwen le Lewis te thina chuan ai nam hnoi tho a soi chuak ta a abel pa kumsomni pakhat mi Canelo Jr. le a champa Esmeraldo Aldo tenena ruwa mana twal that anni tho chu ain puang ta nge ya Janice chuan heti hiana soya a unaw no Gwen le Lewis te chuan anu le patelaka atlak hlum tur angin an tlak hlum tir theilawa chu wang chuan a thik thei hleya abik takin a u Gwen chu a thik le swala arel ruwa chuan khakna le thikna watna khat chuan a unaw te chu da bawani chuan an chung ko fa chun le dwatron ani theidon ani tin a unaw te tha chu adu ta ni tin ain puang ani a champa Esmeraldo po chu polisa ain pive zui boka ain puang ngal vek boka bolho paina mona thom no thesen kayan mu po Esmeraldo ta aloni Janice chu kumtlinglo kumsom pasari chau alani wangin social welfare department te enkol na hnuaya chenbe ania hetia chenbe ani lai hian kumsom pasari tlangwal pakhat drugs wanga an man tak ne na changin cell phone an char boka maktak main Janice phone bo kha alo nia poi khoina thlenni khan Janice chuan a phone chu tiral turin Esmeraldo chu alo peya Esmeraldo chuan drugs tral chin tlangwal ne na hian alo chela cell phone history le chat history te entuma an be viau nuwa po cell phone chu tuya rei taka uma wangin alo chena sa hleya engma an mule thei talawani Janice abial pa kumsomni pakhat mi Canelo Jr. tia asoi po chu tungeni an chui chuak theilawa nu chui tu de chuan Janice hian character a phwa chop mai mai ani an ring ta a ain pona athak danglam ring awang hian nu chui tu te point oi chin le oi lo chin an nei ve boka dan mi te le media lam mi te chuan nu ber novela chu an koma an komna hian novela chuan warning sign angangai thei tu chu ka mu in ka sheve deuh thina lola serious tur kania tin thinlung na takina soya kumsang hi somhnia khan Janice le magwat chung kwa ti hi anin shechana anin sha chandan chu an chian te na Janice hi muntify tu anga ain hlo chin wangani
novela le Gwen tenu fa hi an chian nu te na hian an leng fawa chuta chuan Gwen le Janice chu kum inang deuh reng an ni wangin anin kom fawa anin kom ngi hleya Janice chuan Gwen chu azirlaya ain pui tir fawa Gwen chu me chefel tak ngil nei le nun nem tak ani bok nen Janice chu a har satna zona chuan a pui zel china ti chuan Gwen in hena chuan Janice chuan anu le pa te thi to thu le nu cham ina aum chin thu te soin anun chi om za te chu a shil fau china sum tua ka in hlo pa le khazir te chu balance har ati zia te a thona ten na an nga china wanga le kha zir chatman lo chin thu te chu Gwen hena chuan a soi china kumsom pariat atin huna phei chuan sarkarin fasha chanpuina apek chin adon te chu adong thei to don lova ariru a ha chin thu te University te kalve thei achak thu de chu a soi fau china soi to angin Gwen chu mi khongai thei takalo ni bok nen a chianu thu soi chuan a ne hleya anu le pa te chu biain Janice chu fa tan la turin angena atira chuan crosseno pa hian an du lo viawa amai ro chu an fanu hian angin na sat ema wangin July tha kumsang he somni pakhada chuan Janice chu fa tan an lata a fa tana an la khun hi twal thana thlenma thlanga liamta chaukhana ni magwat chung kwa te hian Janice hi thinlung takin an lo loma an fanu an farnu le an lai zon nu angin mangai takin an laluta ma se thlatampo aral main boina neu neu om chana August tha kumsang hi somni pakhata chuan nober novelai nu le apa de chu COVID-19 awangin damdoina admit an nia an mani enkol 19 cruise chuan a poisa da chat emergency ya a man tur peso sing hi chu ina walak mai tuma ma se alo bovek maya Janice chuan rukruthil ti ani arin tho alo choya ma se atuk zinga Janice school beka chuan zanlama poisa bau chu an mule seya Janice chuan alak ani tho ain puang chui bokani magwar chung kwa de chuan an ngai dama Gwen ngat phei chuan Janice chu a shi thiama ngai dam du ber tu alani le sel bokani hemi hnuloka hian Janice chuan boina neu neu asiam cheu zewa in chunga ati thei om tok po a khoi pe lawa han hause ngai damadila she om ti mel takin oma a how tu te jok chu anin thlashung le chin zoka poi khoina thlenni tu ka po hian maktak main fatana anla ka changa avoi khatna tan cruise le novela te chu kanu ka patin a ko nge ngeya ama sing tu anu le pa te chu an thi to anga asoi te po kha dot ve kalawni social media hekesi a viral wangin Janice chanchin hi mi pa pakhatin alo thui changa kumsang hi som pathum September ni somni pania khan me chenau pang kumsari changa kumriat mi vel chu kotebei to longa chuan mo ani thu post a han chwaka nau pang chuan a ming chu Janice ani thu soya ma se anu le pa te emo an omne veng le khwa a soi thelo thu po sa chuan alawin zia kani nau pang bo chung chang chu social media te chuan the darania ma se tu man arun ngai ven lo wangin Janice chu nu cham ina chuan da ani ta ni ma se a nuwa anu le pa te chuan Janice chan chin ron shiain nu cham ina chang chuan aron shwai hole ta a heta anu le pa te hi ama sing tu anu le pa ten ni kumsang ni panga Janice hi apianga an chung ko khosak hi aro puilem lawa apa hian poisa khel a chila an chung kwa chuan na satakin an tlak bal pha a kumsang ni pariat khan anu chuan in chenna lekha kurta a theluta anu chuan pasal dang nei le in a pasal thar nen chuan fa an nei le a anu chuan Janice pa dik tak nena anin nei laya an ro thil te chu a thei ang tiralin Janice le a unau pani te hena chuan ainang chein asema ti chuan nu cham in shan chewa chuan ada ta hlomani kumsang hi somnia magwa chung kwa ten fatana anlak ton po hian anu le pa dik tak tenen anin mule a ma se anra thei ema wangin an bula om chu adu lo mai so kalawni Janice sing tu no anu dik tak chu Gwen le DSWD aron kalveya chapchungin ngai tam adil na sa le boka
Cruz le novela te chuan lo dong sungin Janice chu chatta ka ti puya pawikhawihna thlendan sep umlova kimchang taka soi tura thlem turin an lo nge na Janice nu dik tak chuan Cruz te nu pa nge nang chuan Janice chu Social Welfare Department te enkul na hnuaya omlai chuan avatlo ta a ma se Janice chuan alo mudu tlat lawani ome nu choi tu de chuan Janice le mi pa pakhat in biak na chat an haile thei hlau maya chata chuan Janice chuan a unaw te tha adu thule anum lo chuan adu dan ang anga zalen takle nuam taka om thei tur thote asoyani Janice she chania in soide chuan Janice hian kumsang ni pakwa a movie lar tak horror movie The Orphan ti chu en fo thule a soi fo chin thu aron soilanga movie chuan alo inspire deuh nge ni hetiang taka rapthlaka a che tak ni koda chuan trailan hanneya Janice per chuan in chirna le in thiam lo na nei me lo chuan ama fala tu anule pa de chu kor chunga chuan anui fakfaka Cruz le novela de chuan tlemte talin a unaw de chunga a thil tia chuan in thiam lo na lantir se chuan kan ngai dam themo kan ru de po anuam ve deuh thei turania antia mase in thiam lo na anei lo mai ba ka kan thinlung hliama chi a phul bel zo ka wangin keini point lainat na kan nei thei bik lovani tin rilruna tak chungin an soyani March kumsang ni sumni pania chuan Janice le a champa Esmeralda de chu Gwen le Lewis de an tha awangin double murder case jam sakania me ni som pasari kumsang ni somni pania chuan Janice chuan trial ma chon le in kumsum thum pakhat chung lungin tang turati ania a champa Esmeralda chu kumsum ni pako chung lungin tang turati ani suiboka Philippines ramdan angin kumsum ni pakhat antlin ma chu Social Welfare Department te thi thlaina hnuaya shenbe ani dona kumsum ni pakhat nuwa puiting jela da ani dona ni Cruz le novela te chuan an fa te twal thina a apoi khoi tu te shemna mu chu ne pan te hleya an poi khoi na rapthlak zet mai chuan a aya shemna na zok a phuani antia ma se Philippines rama chuan kumtlinglo wa poi khoi tu te shemna chu heti bak hian ana thei bok silawani Cruz le novela te chu Juvenile Justice Act 9344 chungchanga tong chuakin andramin kumtlinglo te chunga shemna a pek thei dana dwan te chu beitham anti thole eng anga poi khoina rapthlaka po rehabilitation center anga chau shenbe anni chin te chu thil omzenei lo takani tho ansuya anthu soi hi mitam takpoin an pompui bokani